Ṭum khat chu zan chhuak turin ka insiam mek a, ṭhian hoin kan chhuak dawn a ni aw ka nu. Mahse buia kawia ngei chhuah leh dawn a, zan te ni chhuak bawk sia, i rawn rui haw, i rawn rui haw ziah bawk sia, in a awm mai mai la ka van ti em? Thenawm khawveng te hian an sawi peih teh mai cheu nia. Tiang khan i sawi reng a, ka chhuah dawn apiang te khan tiang khan min hau ve lo la, ka chan i ti tha mai mai nia. Chhuah dawn apianga tiang a intih reng mai, ka hneh lutuk. Anih chuan zu te kha in lo la aw. Ka in ngai lo hrim hrim, ka chhuak dawn ania. Tichuan ka chhuak lui ta a, zan a lo rei a. Inah chuan rui chung bawkin ka haw leh ta a. Chu chu ka nu beisei sa leh a duh loh sa bawk chu a ni. Ka nu min biakna pawh hre chang lovin thutthlengah chuan ka bawk thlu tawp a. Ka rui lutuk a, thutthlengah ka bawk thlu tawp tih loh chu hria zui ka nei ta lo. Mahse zingah ka han harh a, khawmah chuan ka lo mu reng mai. A mak ka tih rualin ka rilru a lo lang hmasa ber chu ka nu bawk chu a ni. Engtiang pawhin ti thinrimin a thu hi awi lo mai la, min hmangaihna a dai lo va. Mama buia, i lo tho tawh lo, la ka rawh chaw ei tawh ang. Aw, awle ka nu, ka lo tho ni mai. In ngaihtuah ve ngai em thian teh u. Zan a thutthlengah kan han mu a, zingah khuma kan han chhang harh te kha. Nu hmangaihna liau liau a ni. Kan tih thinrim ber lai pawn a hmangaihna hi chu a dang chuang lo.